clear tu te chibele vekule ore tu truma chuan kumsang ni som pariatan ti chu life changer ti chu kan clear ho vele don hani hotel pintan pakhata chuan mechia emily chu alo har chu klol maya abul maya chuan ruang ro char vek mai chu halo move ruang han mu chuan abuai pha lem hle lowa ruang po en fi lem hle lo chuan apia dar langa chuan ataksa chu a han chek kual vel apuma chuan chemte avina numa chu halo oma abuloka chuan chemte po chu a omve he ani emily chuan chung thil ati tak zong zong te chu hangai tu chu ui uya identify zo nuwa chuan ruang te chu a chandar tranta a chandar zo chuan bolho boma chuan a khung tawek mai asul nu zong zong te chu a hal cheveka ama an chui thena tur finfiana omreng reng chu ati chevek mai ani avap te po chu khur chunga chuna pai vek boka chumi nuwa chuan emily chu khopui lama chuan ron let lein cafe a chuan a thuta der mai ama chanchin chu a han zir chianga a chan po ani na dik tak chu a hre chiang lo we matin nei ina aron hon nuwa chuan aril ruti hadam nan thu chungin mei zila zuwang wang mai chuti lai chuan a bil pa james chuan ani chu aron tloa ni thum zet a chanchin a hriat tolo wangin ani chu aron thin rim hle maya a text te po chu alo chang bok si lo watin ni ani chuan police te po alo zon tira ti chuan police te hena ani chu a that thu chu hril le tumta chu thu a hriat chuan emily chuan har sanna ha tok thei do na nei ti hrein james chu tilo tur chuan atia ma se james chuan a thil ti tum chu ti tlang a tum tam hai sia chu wang chuan emily chuan lo thei lovin ani chu a vit ta mi mai ani ti chuan a bial pa nge mai chu emily chuan a vit lumta a ruang chu tuamin in hnuai lama chuan a hnuk thla chut te chu ati fai ta veka a thom hno te po chu thisen kaya oma wangin a su fai vek bokani chumi zo chuan dam doi tam tok tak chu hai boka uzing kholo war chuan emily chuan a taksa chu a troi tana nei ti chu ha hria adu ai chuan a taksa chu a che ma mai reilo te ha chuan detective freddy po aron langala james sa chanchin kharon ngai venin aron le taxi lo wain mak ati hi aloni emily chu zona ha zo ta chiam maya emily chuan coffee in puya lo som ve thung chutian rin lo lai tak chuan freddy kuta chuan avuna freddy chu a that tang ringot mai ani na dik taka chuan ani chu emily ni hau lowa a chung om chu tual that tunun ro tak ni in mi a thata an taksa chuan alut thrin ani atira hotel pindana ruang ro vek to kan mu kha emily dik tak chu ania tuna chuan chu tual that tu chu freddy alo ni vele ta thung ami tha te ruang chu taksa angin a mangzui tamai thrin ani ti chuan chu tual that tu chuan a ming te chu a han lam chin vela a silai te po chu a han en dik vela tuna chuan police alo ni taka wangin a hlim po a hlim hle chumi nuwa chuan freddy chuan ruang te chu an ha ti chiat saka tubo manga a chut chiat chan po engdang ni lovin asul nu te chu min an chui theilo na ta na ti chiat vek adu wangani chutianga ti zo nuwa chuan in chunga chuan tuial thei chu a lei kul veka ma se in atanga aron chu chiat chuan delivery boy nen chuan a in tau thlat mai chuta ei tur chu aman pelawin ala detective kara chuan atlu santa mi mai ani delivery boy chuan ani chuti tin atuma ma se chutia boilai tak chuan in chu aron kang hlu mai boxi man lawin atlan chuk thei ta ni chumi nuwa chuan freddy chuan damdoi zur pakhat chu hamua chupa chuan ani chu police e ru kha takani ti a hrechiang hle ti chuan chupa hnen atang chuan damdoi chu halak saka kar chunga chuan a ei tamol mol mai chu damdoi chuan a taksa ron chia le ron troi zel tur chu halo ti danglam theya chu mai baka a toina sal tuk tur a vengin a timuang thei hi halo ni nakina chuan freddy chu bara china kal le ta aluna bula chuan ui chu lo omin ani chuan lo hrechiang hle freddy a ui ani miawa alo hrechiang tin ni bara chuan valutin abul maya chuan meche pakhat julian ti chu haron thuvea freddy chuan azu indu zong a han rin sak vela wang chuan julie chuan ani chu makti takin alo ena
chuta Freddy chuan ama ti tlang nen nan chuan fiam thueng amote chu a han soivel bok dik tak chuan he bara hian ni tin deuh tho kal thina ami tha tak te ho taksa mang chuan chu bara chuan a kal fowa Julia chu ama chawa zu inin a mu thina tin ni ti chuan a in betran ta an han in biak chho taka chuan Julia nen chuan a in kara hmangai na lo piangin tu tho zet chuan a in kis ta bor bor mai bar nuwa an in kis lai chuan Freddy chu a pumaron na thut maya ana tirutuk chu ha tal bui zo ta Julia chu kalbo mai tur chuan a ti ta ni Emily puma chemte a vi na atir lamagan soito kha ani chuan alo la puzel mai hi lo nia taksa rang chu mangma sela atira Emily taksa liam om kha alo la bo thei chung lo hi halo ni si a taksa na lai chu domin kholai chun thele thelo chuan a kal troka kar pakhat lo ding chu panin a khal tu pa na chuan a police badge chu ha mu a kar chuan driver le me che pakhat Rachel chu han lo om dun Rachel chu man mo tak chuan atlan shuk nga la Freddy chuan a khal tu pa Sam mero chu kalsona phallo Sam chu ti hluma a taksa chu manatuma chu ti lain Sam po chu halo in veng ve boka ma se chu tul that tunun ro set mai laka chuan a him thei ta chuang lo ani ha to pa chuan ani po chu a ti hlum vele ta chumi nuwa chuan Sam chuan kar chu mun fal taka chuan a kalpuya ruang te chu tu bo mang chuan a ti chele ta vek mai Chatia bui lai tak chuan anu pui chuan ron kolin in lama ron ho turin na tia Sam po chu man mo takin in lama chuan a hong le ta ina a ho chuan anu pa in kar chu a thalo hle mai nei ti po a hrathiam ngal maya a biak po a in be mu mal lem lo atu jing khu lo war chuan no pam pakhat chuan amu tui lai chu dim bak sak lo chuan a ron ti hara Sam po chuan lo duat du big lovin chulai ta kalbo tuai tur chuan a lo ti ve pokani apuma an vina liam Emily taksa mi kha hala pai renga na po la tireng ti chuan a chung te chu angai sak lem hlei lova man mo takin office lama chuan a kal zui ta ni chita chuan Rachel kha receptionist in alo omani ti chu hawa muwa Sam chuan thilom zir he chukin ni zan lam khan Rachel chu alo how shep kha nia khatia hau lai tak khan Freddy kha aron kal kha alo nia Freddy khan Rachel chu aron chan chuak hi aningot mai Sam chu dentist ania dentist taksa alu mio wangin ati tur hasiam chu ati angaya damlo te chu ahan envel ta lunch break lai chuan Sam chu restaurant a kala restaurant a thilai lai chuan kotlera Julia kal chu hawa muwa pona chuan chuakin taxi ala Julia chu zui turin atia ma se driver chuan midang zui chu alo du hau mai silo office lama po chuan kal le pe to lo chuan movie chu ama te chuan ava entavel mai maya tlai lama chuan a chung te nen chuan genre anei hoa ma se chu chuan aril ruati ha zul mai ani a chan po taksa rang chuan a in thla kual chen mai sia a chung ko te po chu a hre chiang hlei thei bok si lowa tu tenge an ni po a hre chiang bok si lo chemte chu mel rengin mi ti hlum mai te chu adu rum ani chumin huwa chuan hun fala zu chu ava in tavela a chung te po ngai sa lo chuan bar lama chuan ava kal le ta chuti lai chuan a bulloka chuan Julia chu aron thu le a chuti aron thu ta ka chuan Sam chuan Julian hena chuan nupui nei chu atan chuan chiat na bulpui mai ni a hriat thu a hrila chu wa chulai hmuna hlim na ron zonga nei thu chu a hril ta chuta Julia po chuan pasal le fapa anei to thu chu ha soi chu ka ma se fapa chu kum thum mi chau ani in na wangin a boral to ti a soya tin kum engma zat liep ta khan a pasal nen chu na in thren to ti a soi bok zan khat chu a pasal chuan romantic takin zanri akil puya ti chuan chu zan chu hlim takin an manga zan khuwa in khuma hun an mang dun boka ma se a tuk zinga khuwa lo wara Julia yaron har meu chuan a pasal chu halo bole tamak mai si chutia Julia nena zinturte anin zo nuwa chuan Sam chu bathroom a chuan a luta dar thalanga chuan a taksa chu a toile tran to ani ti avamuta ti chuan atal bui le ta a Julia po man mo takin a kalsan le ta hotel lama chuan va biru in chuta chuan damdoi tam tak chu ai le ta
chuta dar ka reng mo za ta om nuwa chuan a taksa chu aron che chak le ani ti chu a mu chu ka tu emo chu a tha vata a taksa a man sak le vat angai don ani ti po hria ti chuan Rachel chu a kol ta amma a poya lo khoi to na wang chuan ngai dam dilin a om na lama chuan ron kal turin angena adam lo ani ti avashil reilo te a Rachel po chu hotel lama chuan aron thleng ve ta ma se sem chuan kong khar chu alo hon lova ron lun ngal mai tur chuan a hril thung ani Rachel chuan pindan chu a thim vek ani ti hriat chuan film khur takin khum chu aron panta de te a chita sem chuan a kut chu alo vuan thu ta a taksa chu a ruk sak le ta Rachel po chu a tilum le ta ni ma se eng wang mo tak zong ani nge yang tun run chu a ma in na ti tatlat mai Rachel chuan khuma ruang ro tak mureng mai chu a muwa chumi zo nuwa chuan dam doi chu ai le ta theu mai chutia boi vel lai tak chuan a bial pa chuan aron kola zalai eng vai nge amar sil lo a kal ti chu ron zo atumani zingkar lo ni chuan Rachel chuan a ruang chandar te chi hala chuka amma a ruanga halna thina chuan kalpui lein chuta chuan a hal le tran ta ni ma se chutia chevel chu an then oma mi pakhat chuan alo mutlat mai chupa chuan Rachel chu chulai chuan enge ati azota Rachel chuan mi nan hmu ani ti a hriat chuan a hlau thong ta hlea a bi ru zui hal ati turang te ati zo nuwa chuan Rachel chuan man mo takin chulai hmun chu a chu san zui hala ama betu po chu a belum lam chun zom talo man mo zet chuan an office lama chuan a kal zui hala chabi pakhat chu ruin damdoi tam tok tak chu hala chuka chumi nuwa chuan a in lama chuan let lein damdoi po chu a eingun hlea chu chuan a vun chezel tur chu a veng ni a ngai kan ti to kha tlai lama lo ni chuan nal tak chuan a in cheya bar lama chuan a kal le ngala chuti a chevel zong zong chu a bial pa tomi khan alo mu ni ti a hrelo reng reng bar valu dona chuan a ma ui lo welcome trin tu chuan ani chu alo zar le ta chung chunga chumi nu chuan Julia bula chuan a thu le ta ni Julia chuan a ma sen ne na anin mu to wangin Rachel chu alo hrevea chuti anin biak vel na tang chuan Julia chuan Rachel chu aril ruwa ha hle ani ti amit penga tangin a hrethiam maya a business card chu pein counselor ani thule har satna ane chuan a pui thei tur thu a hril zui chuti lai chuan Robert chu ron lut vein Julia chuan Rachel chu kalsanin Robert chu hawa panta a thutna chuan papakhat John chu aron thu zui ve ngala ani chuan Rachel chu aron bem ngal ti ti mai Rachel la chuan ani chu alo bet thadu lem hlei lova Rachel chuan Julia chu en tharu dewin Robert nen chuan in ngai zong em ti a hredu ani chuti lai chuan TV a chuan tual that tu chung chang chu aron tar lang tamaya rin hlel thalak chu tar langin Rachel nen chuan ain ang hle Rachel po chuan a biru ka ngai ani ti a hre chuka chu vele John chu angai zong ter ve ta ni ti chuan John nen chuan chulai hun chu an chu santa John a in an thlen vele chuan damdoi te chu an ti duna John po chuan Rachel chu khoi khem ma han tum tran ta Rachel chuan mutpuya du lo mio wang chuan ani chuan a ti lui tran ta ani la chuan du mio heklo hain sual tran ta ni Rachel chuan nam leng lopin chem te chu ala chuka vi hlunga tum tamai ma se John po chu halo in veng ve theya Rachel chem te ken chu a chu sak theita Rachel chuan botol chuan alu atak mai chuan a han vua botol po ke rok mai John po chu le a chuan le top top in chem te chu ala le ta Rachel chu vi hluma tum ve ta jok ti chuan Rachel po chuan lo in ve nan bati chuan John chu a volet ta top maya a chem te chu chu sak zui ta ni Rachel chuan John chu voi khata vi nuwa chuan John chu theile thelovin in hnuelam pan chu na tlan chia Rachel la chuan a zui shel mai box si ti chuan corridor an thlen thlang nu chuan Rachel chuan voi tam tak chu vitin a ti hlum zui ta ni ti chuan in lama chuan Rachel chu a let le a in chunga ama mo turo mang chu lain chulai mun chu chu san tum le ta ma se chulai mun a chu san mek lai chuan an thenom nu chuan police ko la nei ti chi hawa muwa a man mo le zual he mai pona thlen chuan police then khat chu han lo lang tran mai renga vanei thla takin ani ero chu han man lo ani po chak tak na tlana biru ra tura zong ta
garas lui to tak mai chu huin chulai hmuna chuan zan khuwa in hun amang taringot maya abiru zan khuwa zak mai ani atuk jing khuwa lo war chuan ama ui ama lom thin tu chu abula chuan alo mu ve le ya chuti lain akut chu aron troi le tana nei ti chu a hre thiam le ta a phone chu han enin abial pa tomi chuan voi ngwa za chu alo miss call reng maya reilote a garasa chuan tomi chu aron lang ta hlol mai chuti aron lan chan po chu engdang nilawin a phone chu aron chui hi alo ni chanchin tharlama a thalak a hmu khan ani chanchin chu ron hriat chian adu wanga chuti anga ron zui chu alo nia ma se rachel chuan a en ring lo lai chu voin chulai hmun chu atlan chu san le ta dai mai ani tomi ron thole chuan man mo takin aron zuya a mai ro chu rachel chu kar hnunga chuan bi ruin tomi chuan a hmu zui thei talova rachel chu chulai hmuna a bi ru lai chuan apum chu aron na le tatlat mai taksa thar chu ama mo le to ani ti chu ain hria ma se tomi chu tha adu lem lo a chan po chung lai vela chuan police chu an om hnem hle ti a hresia an man chu mai chu a hlau ve bokatin ni tomi chuan rachel chu a hmu zo lowa a thina ur hle mai rachel po chuan huna nei tam to lowa ni ti in hriain julia in business ka ta pek chu a en wangwanga julia te in address lam chu pan haril rukta a hnera chuan thu dik hril chu aduani ma se julia te in avat hendon chuan robert nen chuan a loin mureng mai hi lo nia a ruk tak chuan robert chu a thik ru hle mai chuti mek lai chuan a ban chu aron troi zu le thanta mi mutan po amoi to lo hle ti chuan julia chu vapan lovin robert jok chu a en thlata a in lama chuan a zui ta ne robert a in alu dona chuan delivery girl angin a in soya robert po chuan kongkhar lo hon sakin in chunga chuan alu vele robert chu atti hluma robert a taksa chu aru zui le ta ne chumi nuwa chuan robert chuan julia chu hava phone julia hena chuan a hmangai ziate chu hava in puang ta ani po chuan zan re ei tura aina ron kal chu rem malo ti ve bok chumi zan chuan an panin hunan mangduna an hlim hle julia po chuan robert hena chuan ka hriat to hnu yang kher mai ati ve ma se chutiang ani theidan chu a soifia thei big box silova chuti lai chuan robert chuan julia chu a chai tranta a han kisa ti chuan an pani chuan indu tho takin a in kis tranta ne in kis mai du to lo chuan a in dap tranta chuti in dap nalama chuan robert a puma hliam om chu julia chuan a hmuta ma se robert chuan ngai poimo lo turin na lo tia ti chuan chu mi zan chuan hun hlimom takan mangdun ta ne atuk zinga po chuan in kung kai na thatak nein hlim takin an leng duna khoi mo lai lai te chuan kalin hun hlimom takan manga andu du an tia andu dan dan chuan an khosadun kual vel ta ni robert po chuan tuna chuan adu chu a hmuta ani ti en hria taksadang zon le po chu aril ruk to lem lo a taksa chu troi to lo se ati hle maya chu wang chuan dam doi po ai uluk hle mai tu khat chu julia chuan chanchin tharlama khopuya mi paruk thi thule chu mi te chu an kalna thin bara kal thin an ni ve thu chu a hre ta chu mi thi te chu bara khana mu fo boxi chu vele robert chuan ani chu ron koin aron nema ven hi mai in tiam bok ma se chu mi zan chuan robert chuan akut chu a troi tran le to ani ti a hria chu ba ka apuma chu na ron na le tatlat mai tuna chuan julian hena thil thlen dan dik tak chu soifi angai ani ti po ain hra thiam ta robert chuan julian hena chuan in mu an ngai thu le thil thlen dan dik tak soifi angai thu chu a hril ta robert chuan thilom zia chu a soifi ta kumsa kha zakwa somnga pali khan naupang mai ala nia chuti lai chuan vandui thla takin anu a that pal hlau mai ti chuan anu ruang chu a chu saka anu a chuan a trang ta ni chutiang ti tu chu ama chuan ni em ti point thelova eng tiang nge chutiang chu a thlen thei point hre thiam big lo chuti anu taksa alu atang chuan taksadang tam taka chuan azuang lor ta mitam tak chu thatin an taksa chu aruk sakta ni chuti chuan taksa sang sang chuan in son kual ma se a mangai tak tak chu atong ngai lova ma se fe kha chu julia pasal chu atilhum pal lau maya chutarang chuan julia chu a mangai tran ta ni khatia julia pasalin zan lim om tak abot sai kha a pasal tak tak ti aloni lova chu tual that tu ti vek chu aloni
khatarang khan tul that tu chu bara chu na kal fo thina akal chan po engdang ni lawin Julia a hmu du wang chu halonia taksa rangin Julia chu alo kop thin hi haloni chu tiang thu a han soi lai chuan atira chuan Julia chu na ring lo hlewaya ma se pasal taksa a man laya an chet vel dan zong chu a soi chuk ta vek mai si chu ta zet chuan Julia po chu na ring hlel ta a beka te sar chu la chukin Robert chu man tira tumta Robert po chuan a hmangai thu le tinat atum lo thu chu ha soya ma se Julia chuan a hlau em mai sia karen chuan a man tir ta ne Robert chu le atlu vele chuan veng ma za chu Julia chuan a nek boka Robert chuan lo in ve na tum na lama van du thlak takin Julia kuta chuan mana a taksa chu a ruk sak le ta Julia po chu a boral vele ta a hmangai tak chu ha ti hluk ta ne Julia chu ril ron takin bara chuan avakala bar hak tu hena chuan alo chon thina wang le atana fel em awang chuan lom thu te ha han hrila chu mi zan chuan Julia taksa chu taksa danga apakai to lova midang ti hlum lawa toiral vek chu atum ta jok a ruang chu toiral tamai lo chuan mak tak main koku na ron siama khuma chuan kokun chu om ta ru mai atu jing khu lo war chuan kokun chu aron keuta a chunga tang chuan mi hring choron chuakin dar thalanga chuan in ena chupa chu putar pui ni hian alanga hliam aneu neu mai chupa nge chu tual thatu dik tak chu ni na lang thil thlen dan te chu a hret hiam lo e ma ti chuan parka chuan vakalin thu thlenga chuan a thua chuti lai tak chuan ui chuan ani chu aron pan le ta ti chuan movie chu lo top ta ni thlir tu te a top thlel thlir chawain kalom me lo damula lo hrisel ula film dang ne ni hmu le kan tum do nia